Zavaiin tho leh Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a. Hei vawiin a hlimawm hle mai a, kan nui leh dar dar thin a, thil an tihsual nak nak te hi a hlimawm zawngin a kal thin a. Football ah chuanin home game hi nuam an ti thin a, home ah tantu fans ten an au dur dur mai a nuam an ti thin a. Rawngbawlna hi chuanin home game hi lo nuam lutuk lo nge mawni ka tang ulh deuhin ka hria ni zan kha kei pawh thil te ka khak sual nawk nawk mai a, Aigupta a hremna zat te ka pakua a lo tia hawn daih leh ka en tha leh a, sawm a lo nia ka lo sawi mai a, kha kha kan sawi nawn ve leh hrim hrim duh a, 11 ti duh pawh kan awm mai thei a mahse Arona tiang rul a chantir kha chu hremna a ni chiah lo a, chuvangin ka rin lut lo a ni. Kan sawi fiah leh hrim hrim duh a chutlai chu a lawmawm ka ti hei chawhma kan hun hman zawng zawnga tang Pathian huana vawiin kan sermon tur hi a lo hril lawk vek mai a, chu chu ropui ka ti hle a ni tih kha kan sawi nawn ve leh duh a ni. Chuanin darkar khat leh chanve dawn kan lo inkhawm ta a, hei amaherawh chu Pathian inpuanna kan beisei tlat ila, Thlarau Thianghlim hnathawk nghak a, heti lai hmana inkhawm te kan ni tih hria in dawh thei takin awm turin kan sawm nawn leh duh cheu a. Nizan lamah ka lo mang nghil a chu khawm a nih vang kha nge ni, ka tang ulh ve deuh nge ka hre lo a, team introduction pawh ka lo nei lo a, team te ho in min hau a hei, han nei ve lawk kan duh a. Hmasa berin Pu Tharpuia Hnamte, Zoramthara Hnamte, lo ding sela an team director, Soldiers of God kan ni leh ni hi aw Champhai atang a lo kal a ni hi aw Pu Training ni lo aw a ni hi Presbyterian pa a ni a, Salvation reng thin a nia, amaherawh chu chhungkaw kan chan zawkna avangin Press-ah te an lut hei rawn S form a bel leh teuh tawh a ni tih kha kan sawi dawn a ni chu. Jail a ramsanga Aw, ani hi Chaltang Ui veng ani pawh Presbyterian pa tho a ni. Lalrintluanga, umm, Tluangtea, an si ei ka ring e tih chu. Aw, chuan kei hi Lalbiak hi ka sai lo, Chaltlang pawh tho ka ni e. Umm, kut beng ve tho la. Eh, Thlarau Thianghlim baptisma kan sawi dawn a, Pathian thu. Kan chhiar anga chumi zawh chuan Pu Zoramthara hnamte Pathian fakna hla min lansak turin kan sawm leh lawk dawn nia. Rawmbung riat changkua Nimahsela, Pathian thlarau nangmahni a awm tak zet chuan tisa awm in ni lova, thlarau a awm in ni zawk e. Amaherawh chu tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi a ni lo. Tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi a ni lo. A thu kan chhiar rual pawn kan zat ang mal min sawm sak theuh rawh se. Zoramthara Pathian fak la lan turin lo sawm ang. Vawiin hian Upa Sanglianthanga Hla phuah O Cross tih hla hmangin Pathian a rawn fak nge. Cross thu chu boral nen Dan chuan an na Chhandam fate tan Pathian thil tih theihna Aw Kraws mi ten hmusit thin mahse Min chawisang tu ka chhuang zel fo ang che. Krista nunna an chang ngei ang. He dinhmun hi Lalpan i tan ngei chuan a siam che hi i haider dawn em ni? Aw Kraws, aw Kraws, Pathian thil ti theihna. Aw Kraws, aw Kraws, ka va ngaisang che em. Krista thihna a thi ve tawp te chuan Tho leh Krista nunna an chang ngei ang. He dinhmun hi Lalpan i tan ngei chuan a siam che hi i haider dawn em ni? Aw Kraws, aw Kraws, Pathian thil ti theihna. Aw Kraws, aw Kraws, ka va ngaisang che em. Fakna Lalpa malsawm rawh se. Thlarau Thianghlim Baptisma in leh kan ngaithla ho dawn a ni. Na Bible chang kan chhiar ang khan kan lut chho nghal mawp mawp mai ang. Thianthuah uluk takin vawinia he kan sermon hi lo ngaithla turin kan sawm mawlh mawlh duh cheu a ni. Pawimawh tak zet zet a ni tih ka sawi nawn deuh e. Hei tleirawl chhuah chho atang thian panga kan inkawm thin ka tia pudding ang a lo hmaih pek a, paruk kan inkawm thin a ni. Paruk ka inkawm thin a, chhandamna sipai pawl Salvation Army pathum kan awm a. Presbyterian pakhat, Roman Catholic pakhat, Pawl chhuak pakhat kan inkawm thin a. Eng emaw chang hian Baptisma kan sawi ho ve thin a. Ka kan sawi ho nah chuan Baptisma an sawi chuan sipai pawl naupang pathum te chu kan ngawi dak zel. Sawi tur kan hre ngai lo. Thlarau Thianghlim baptisma kan chang, Thlarau Thianghlim baptisma kan hmang a ni tih hi a sawi fiah dan kan thiam si lo va. A thlawr a thlawr te, a hlim phum te, a theh a theh te ringtu chuan an rinchhan hmang khan an thiante baptisma min sawipui thin a, sawi tur kan hre ngai lo ni. Vawiin hian keini ai naupang zawk tan uluk tak ka ngaihthlak tur a ni leh zualin ka hria. Puitlingah pawh chiang lo kan awm a nih chuan uluk deuhin lo ngaithla ang. Kan upa ber dawttu U Sai hi Shillong-ah khuan a awm a. Lockdown dawn khan kan zuk kal a, chuta min hrilh chu ka thlang chiah hian Girls Hostel a awm a. Chutah chuan Salvation nula leh UPC nula hi khum intawmin an lo mu dun a, baptisma an lo sawi dun thin a nia a ti. Tah chuan van baptisma pawhin nei lo vanram inkai dawn lo, vanramah intan duhna chance a awm lo tih zawngin lo sawipui thin a. Chu salvation tleirawl te chu depression te nei ta nih chu. Aizawl lamah officer thenkhat te An rawn bia chu kan counselling na atang chuan a tawpah a harh leh hram a ni awm e, a harh chhuak leh hram a ni awm e. Tiang deuh chu thil awm dan a ni. Vawinia hian he pulpit tlang a lawm thin Salvation Army officer mai piah lamah hetlai hun a hun hmang thin hian thahnem kan nei van pawimawh tak em? Direct a ringtu, direct a Thlarau Thianghlim baptisma chang in tih hian kan chang em tih hi vawinia pawn kan inzawh hun tawh. A dik tak hmang ni si hian kan lan chhuahpui miah lo a, chu Thlarau Thianghlim chuan min baptis miah lo anga lan te hi kan kan harh chhuah hun tawh tak zet zet. Vawinia hian Thlarau Thianghlim baptisma a direct a ring, a raw ngat a ring changin ti hian Chu thil chuan min nei ang tih hi vawinia kan inhrilh nawn mawlh mawlh a hunin ka hria. Pawimawh tak zet chu thil sipai pawlin a kan rin chu engtin nge a lo nih uluk takin lo ngaithla ang. Thilkote thil tih bung khat thla khan lo chhiar la. Lal Isua Kristan kan tana Kraws a rawn tuar a, a nunna a rawn pek a tlanna min rawn siam sak tawh hnuah khan, Maw? Uluk deuhin lo ngaithla ang tlai hi pawimawh ania. Tlanna rawn siam vek tawh hnuah thlanah ni thum chhung phum a nih tawh hnuah fiahna rinawm tak, fiahna rintlak tam tak nen tirhkoh te hnenah nungin a rawn inlar a ti. Fiahna tam tak, rintlak tak tak chungte nen chuan nungin a ti, a la ti kher. Confi rem rem lutuk, nungin a rawn inlar a, a zirtirte hnenah, a zirtirte tan khan kha nunga lo inlarna, fiahna tinreng, rintlak tak tak hmanga A rawn inpuanna pawh kha hemi hmang pawh hian rawn bawl tawh rawh u, chhuak tawh rawh u pawh ti se, a rintlak veng vawng tawh teh lul nen. Isua'n chung tirhkohte hnena a sawi chu eng nge? Jerusalem chhuahsan suh u, Pa thiltiang hnena ka sawi kha lo nghak rawh u ti. Ni rei lo te ah chumi hnuah chuan ti hian a sawi nawn leh a, chu thil pa hun tiang chu lo nghak ro tia sawi zawh hnuah chuan Johana baptisma a rawn sawi chhuak leh a. Johana khan tuiin a baptis thin a, nimahsela Thlarau Thianghlim baptisma in chang ang a ti lo Isua Krista khan. Thlarau Thianghlim in baptisma in chang ang a ti. Tlanna rawn siamtu Isua Krista meuh Lei leh vana thuneihna zawng zawng nei to Pathian Fapa meuhin a chang tura min duh chu Thlarau Thianghlim in baptisma in chang ang a ti. Chu chu lawm sipai pawl ten kan rin a ni. Chu Thlarau Thianghlim chuan min khawih danglam thei a ni tih pawh hi vawiin i hre nawn thar leh ang u. Chu Thlarau Thianghlim chu Enge a ni tih sawi zau kan tum ang. Nichina Bible chang inghahna ka sawi dawh chiah khan Rom bungriat chang 11 ah khan Nimahsela mithi zinga ta Isua ti tho leh tua thlarau chu nangmahni a awm chuan a ti. Pathian hi van tha tak em? A hming chu fak in awm nawn leh rawh se. A ka siam te an nia, ka mi siam te an nia, leia leilung luah tura ka thil siam te an nia, chuvang chuan kei aiin an nep a. Khawnge thlarau na ram deuh hlek hi an pual tur eng emaw thlarau nek deuh hlek hi an hnenah kan dah teh ang pawh ti se min kai hruaitu tur atan a rintlak dawn tehlul nen lo ngaithla chiang leh teng tuna mi ang khan nimahsela mithi zing ata Isua ti tho leh tu ah ti nang leh kei a awm hi thlarau satli a ni lo a Lei leh vana thuneihna zawng zawng nei to Isua meuh kai thotu thlarau tha ni. Hallelujah! A ropui tak em! Chu thlarau chu lo nang maum kha lo zalen pui ang che vawiin ni tang hian. Chu thlarau thianghlim chu engzia nge a neih kan en leh a. Efesi bungli chang 30 ah. Tih lungngaih theih a ti. Thlarau Thianghlim hi i chhungah hian vawi engzat nge a duh dan loh a ngaihawm avangin a lungngaih tawh lo inchhut teh. Thlarau Thianghlim chuan tih tura hrilang chi te nangmah lalna chan channa tura lo sawm fo tawhna thin che. Nawla khawvel thil i lo than zawkna hmang ten vawi an zat nge i lakah lo lungngaih tawh vawi lian lo chhut nawn ang che. Pahnihna chuan Chu Thlarau Thianghlim chu Hebrai bung sawm chang 20 pakua tih vui theih a ti. Vawiin zat nge a vui tawh ang le? I nunah lo chhut rawh, nangmah lo inen let rawh. Vawinia hian Thlarau Thianghlim chu a inpei a ni. I hnenah vawiin zat nge lo vui tawh, lo chhut nawn ang che. A pathumnaah phei chuan maw Thesalonika bunga chang 19 Thlarau Thianghlim chu tih mit der theih a ti. Rawngbawltu Thlarau Thianghlim a rawring form var ha es bel chhandam tura chhandam tih bel ni si hian Thlarau Thianghlim i keimahniah hian a lo mit der tawh mai lo maw vawi nen in check chiang teh ang. He Thlarau Thianghlim hian min lo nei tawh miah lo mai thei sin. Keimahni Vawinia hian Pathian Thlarau Thianghlimin he Thlarau Thianghlim Baptisma kan sawi mek lai hian inenfiah tur, inchhui let turin min sawm a ni. Inen nawn ang u. A chang kan chhuang em em a, direct a ringtu Kohhran dangin an tih dan ang pawh ring duh lovin a raw ngatin ka ring kan ti a, han huaisen pui a, a huaisen puitu te hian keimahnia Thlarau Thianghlim chu nungin a chen tih hi kan inen let tak zet a hun tawh. Mihring mizia thlak a, Pathian Isua Krista rilru min put tir thei khawp pachak Thlarau Thianghlim a ni tih vawiin ka hrilh nawn duh che a ni. Pawimawh tak ka zet Efesi bungli chang 30 ah kha tho khan he Thlarau Thianghlim hi tlanna ni atan amah ah min chhinchhiahtu a ni. Keimahniah hian Thlarau Thianghlim in kan ni tiin hriatna Thlarau Thianghlimin amah ngeiin min rawn chhinchhiah a, min chhinchhiah satliah mai a ni lo va, mahni inhriatna chu Thlarau Thianghlim chuan min nei let tir a, van khua leh tui ka ni tih khi min inhriat nawn tir a ni. Inngaihtuah kai satliah lam pawh a nih loh chu. Thlarau Thianghlim hriattirna atang mahni zawng zawng ka nun hlui lampang ngaihtuah tawh lovin Pathian zawk a lungawi a ni tih min rawn hriattir a, chu Thlarau chuan min rawn hriattir a, chumi atang chuan van kai ka ni tih min rawn inhriattir thin. Mahni inrin kai chawp lam a nih loh chu. Thlarau ah a nih chu. Chu Thlarau Thianghlim baptisma chu vawiin hian kan chang ber a ni tih i inzawt nawn mawlh mawlh ang u. Zirtir te khan a hun lai khan a hnung an zui ber Isua Krista kha an chhuang ve dawn hian ka hria. Hei team a kan kal lai te pawn U Dingtea hnung kan zui a. Sermon leh tihdam rawngbawlna an kalpui tak tak mai chuan kan tih ni ve miah si lo kha lo inchhuan a awl lutuk. Chuta tang chuan ka hrethiam. A zirtir te pawh hi nuam an ti ve dawnin ka hria. Mithi ten kai tho a. Damlo ten ti dam a, thil mak tin reng mai khawvel mihringin a tih theih lo ang an ti pawp pawp mai kha chu an inchhuang dawn lutuk hian ka hria nuam an ti dawn lutuk hian ka hria. Mahse Thlarau Thianghlim baptisma an la chang miah lo tlai chu tikhan nuam ti tawkin Isua hnu an zui ve a ni. Amaherawhchu nichina kan sawi ang khan an hotu pa ber engmah ti thei lovin Kraws-ah pan pharin an an kheng bet mai chu An tlan chhe fai vek, an biru fai vek, thih ve hlauin an kiam tak vek. Mahse maw, vawinia baptisma dik tak Thlarau Thianghlim baptisma, Pentecost ni an nghak thleng a, an hnen an thleng mai chu thih dan pangngai a thi pakhat mah an awm lo, Isua hmingin an martar fai vek. Chu zawk chu lawm Isua hian thleng tura kan mihrinna harsa kan tih zawng zawng ching fel thei khawp a chak thlarau a ni tih min hriat tir hi Isua tum a ni. Vawiin in hre thar rawn leh u. Zirtir te kha Pathian an ni bik hran lo, mihring chak lo ve tak tak tho an ni. Mahse Isua a hun laia an bula awm reng pawh nge an hnehpui zawh lo kha. Isua an zui ber pawh awm tawh lo mah se, chumi thlarau an chan chuan a aia let a huaisenin a siam danglam a ni. Chu chu lawm vawiin ni mite hi ring tura, chu baptisma chu chang tura Pathianin a a duhsak te kan ni tih vawiin hian i hre nawn lo mawlh teh u. Chu Thlarau Thianghlim chu tisa mizia thlaka Isua lantir tura min ti danglamtu a ni. Rawngbawltu pakhat khan a hming ka sawi kher lo ang, in hre vek dawn ka thil sawi tang hian. Rawngbawltu pakhat chuan Lalpan a sen a tih chuan a sen a ni mai alawm, a sen lo deuh anga lo tih lo ti ve duh suh a tia. He Thlarau Thianghlim baptisma tel lo chuan Lalpan a sen a tih hi lo sen ngawt lo maw? Amaherawhchu Thlarau Thianghlim baptisma a lo thlen chuan Lalpan a sen a tih hi a lo sen ngei zawk thin a ni. Chumi ki zawk chuan alawm Pathian hnung zui turin Pathianin min ti. Hrehawm tuar hrim hrim tur ten kan inngai a, ke kan pen a, kar khat vel ke in ke kan han pen a Isua hnung kan zui a, kan chhungten eng emaw an ti duh lo, kan thil duh deuh an ti duh lo va, tap chungin Kraws dawt ka sak zel a, men leh puh ringawt. Mahni inkhawngaihna ruama lut a. Khang zawng zawng a lo thlen pawh a, Isua hian engkim a ni tih, engkim a awm a ni tih min hriattirtu Thlarau Thianghlim hian hote atanga min din a, a tawp thleng a min hruai a tum alawm. Chu zawk chu lawm, harsatna ruama min kai chhuak thei lo, khawp a chak lo thlarau bia kan ni lo tih kan hriat nawn a pawimawh tak zet zet vawinia hian. A raw ringtute hian i ngaihtuah let thar ang u. A pawimawh tak zet zet Mizoram Kristian te keimahni inthiam chawpna nen, keimahni indah thatna nen rawng kan bawl a. Tlemin miin kan chungah engtin emaw zia an rawn lantir deuh a, ringtu kan nihna hmang ten min rawn bei a. Mahni inthiam chawpna hmangin ringtu ve tho ka nia lo a, ringtu ringtu ve tho, ringtu mah ni ila, mihring ve tho ka nia lawm tiin Pathian Thlarau Thianghlim inang lo deuhin a bei lettu ah kan tang duh fo. Heng hunah tak hian alawm Thlarau Thianghlim chuan min thlak thleng a duh, min siam danglam a duh. Chuvang chuan vawinia hian he Thlarau Thianghlim baptisma hi kan la chang lo a nih chuan vawinia hian Pathian Thlarau Thianghlim chu inpeih ang. Pathian Thlarau Thianghlim chu min khawih harh turin a inpeih a ni tih ka sawi nawn duh a ni. Pawimawh tak zet zet Thlarau Thianghlim chu sawm chi a ni tih vawinia pawhin ka sawi nawn duh a ni. Aw chumi hma chuan hetah a ngaiah kan let leh lawk ang a, ka lo sawi theih bik pakhat. Chu Thlarau Thianghlim in chu kan ni tih ka sawi nawn leh duh. Korinthon khat bungruk chang 14 chuan, A nih leh in taksa chu in chhung a awm, Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni? In hran dang a nei lo Thlarau Thianghlim hian nang leh kei mihring Pathianin a duh taka din hei ngei hi a in chu kan ni tih hi ka sawi nawn duh vawi nia. Hei lo hi dang in dang a nei lo. Chuvang chuan he in hi a luah khat em? He inah hian lalna chang em tih vawi nia in zawt nawn mawlh mawlh turin Thlarau Thianghlim chuan chhahnem ngai takin min hrilh a ni. Ho, Thlarau Thianghlim zalenna thleng turin mahni inpuahchah tar theuh ang u. Chu Thlarau Thianghlim chu sawm chi a ni tih hi ka sawi nawn leh duh. Thlarau Thianghlim nei tur hian, Thlarau Thianghlim ina lalna chang tur hian, Ka van bei ve nasa tak em? He min hrechiangtute deuh vek in nia. Ka hun hmasa lamah chuan sual rawn bawl thin ka ni. Nu leh pa ina an faten an ti ang tih an hlau em em. Number four zunah kan uai tlat mai a. Ka chhungte hi an van mang ang, an van buai vet vet tak em. Ka leng buai nasa lutuk ringawt. Hei ropui ka tih deuh chu vawi miah pawh kan hruaitu nen hun kan hmang dun a, ka lo lawm veng veng. Inchhungkhur SAY leader a nih lai ania, Pathian ropui nan sawi ka duh a. Inchhungkhur sual avangin ka leng darh nasa lutuk a. A tih ngaihna thlawt an hre lo a, Bawngkawn Police an ko tawp. Lock up ah min dah thlang a ni. Chumi tum chuan kan hruaitu hi a rawn kal a, Vawnia kan hruaitu hi lock up bar kar tap zawih zawih in min rawn tawngtai sak. Ka rilru a la awm reng thin, a ropui ka ti. Kha thil te te vang khan vawiin mi hi lawm ka thlen ve. A ropui ka ti tak zet zet. Chu chu kan sawi kai duah duah a. Thlarau Thianghlim nei tur hian ka van bei ve nasa tak em, ka van sawm ve nasa tak em tih hi vawiin nia miten kan lo hriat atan ka sawi nawn duh. Nikhat chu inchhungah ka awm laiin ka khuma ka mut reng laiin ka rilru insual nasa khawp mai a, ka damdawi tihna tur ka nei tawh si lo va, ka mang ang a, engtin nge ka ti ang ka tia nei theih dan tur ngaihtuah dan tur ka ngaihtuah mek a nih chu. Tia ka mut reng lai chuan hei ka nutei lo inkhawm a nubik tei Pathian rawn tirh a ni tih hi vawiin ni hian ka chiang khawp mai. A rawn lut a, ka room ah chuan a tawng khawng ve tawh tih ka ring a, ni pawh kha kan tal rei lutuk tawh kha. Job-a bungriat changa atanga chang sarih thu hi min rawn chhiar chhuah sak a. I bul lamah te mah la i tawpah i lian ang tih hian mi ti harh dawt a nih chu. He beisei tur ka la nei. Chuvangin he beisei tur hi ka pan dawn a ni, ka nun hi lak a nih hmain ka pan dawn a ni ka ti a. Tah chuan ka thiante pahnih ka sawm a, hei he ka mite pahnih hi min han tluksan leh thul a, an ni pawh an rawn kham bek leh chiah a ni hi. Tlangah i lut chho tawp ang u kan ti a, tlangah khan an lut chho a, kan han tawngtai a ni. Sawi duh lai tak chu. Dak leh tluk leh hi ka hlau em em a, Pathian Thlarau Thianghlim hi ka van sawm nasa tak. Aw chhang vekin Pathian ka au a, Prayer Mountain ah thingkung bulah ring tawk tawkin ka au a, a thawk chuang pawn ka hre lo, theihpa tawp tawpin ka au a, aw chhang vekin i hau tei phei kha chu lo mang ang tawp. Rawngbawltu lo kal apiang. Min kawm turin a lo sawm a, chutiang khawp chuan min mang ngan pui a ni. Mang ang lutuk a. Tah chuan Pathian Thlarau Thianghlim inpuanna keimah lo thleng ve ka lawm em em a, mahse ka haw thlak hnu pawn hlauhna hlirin ka la khat a ni. Kha ka ruihhlo tih chak zia ringawt kha ka ngaihtuah a, thil tih theih zia ringawt kha ka ngaihtuah a. Chu chuan ka min ti mang ang em em a. Kawnga ka kal te hi kal chung ten meng chung ten ka tawngtai thin. Mahse Pathian Thlarau Thianghlim hian lalna famkim a chang ve tur a ni tih ka inhnahna tlat a nia, ka au ve tlat mai thin. Tah chuan kawlin kel kang hun kha a rawn nia, kel kang ah khan kan kal ta lo. A ti khan maw Thlarau Thianghlim hi Hna thawh theihna tur hian ka van bei nasa a hmasa ber hmun thianghlim an tih ah te khan a lir khian ka lir hian thlarau thianghlim inpuanna tur khan ka taksa hi ka hlan nasa lutuk ringawt. Ka vir kual pawp pawp. Ngawl vei dang kawr ka ni tih pawh ka inngaihtuah hman tawh lo, a lum hian ka lum kual a ni. Hetah sawmtlung lei an tih te kha zuang lut amin an lo la khuar duk tawh sia. Zuang lut chiah bik nghal mawlh mawlh mai ni. Tiang khawp chuan Pathianin a hmang a tih kha chu ka sawng tawp, ka ri pawp pawp mai ni. Kan Pu Lalthangmawia Zokatar CSM phei chuan lo ngaisang lo lutuk a, sawmtlung lei zawk BSF ho ek in hlui a nih kha. Sual mai a sin a. Mahse Pathian inpuanna a ni tia miten an dampui a nih chuan kei chu Thlarau Thianghlimin a min neihna tur a nih phawt chuan ka pan pawp pawp mai ni. Ka rikpui pawp pawp mai ni. Kel kang boruak a rawn a rawn thawk a, kan kawr a an rawn lut thla. Hmanah pawh ka lam chiam tawh, ka lam tawh dawn rih lo. Ka nunin Pathian hna thawh, Pathian a lan chhuah tir phawt loh chuan, Pathian inbuatna a lan chhuah tir phawt loh chuan ka lam tawh dawn lo te ka tia, ka chhut hmunah ka insawn. Mahse ka chhungrilah hian Pathian fak tur i ni tih hi rawn ri ve tlat. Ka fak a, ka chhuak a, Pathian ka chawi mawi a. Aw ka lam thiam lo tih te hi chhuan lamah nei lo vang u. Kan CO pa te kan hma lam thin ho, pheikhawk ka rah thawn ang zat kha rap thawn ve ula in lam ve thei tho ang. In lam thiam ve tho ang. Chuan Pathian fak kawngah he thlarau thianghlim hian a tirah A tirah chuan har deuh sak deuh angin a lo lang mai thei. Mahse Thlarau Thianghlim sawmna, chu Thlarau Thianghlimin a mihring mizia zawng zawng a chinralna tura inphalna ah chuan nuam a lo thleng thin. Chu thil thleng tur chu a lawm, he chu Thlarau Thianghlim baptisma thleng tur chuan a lawm. Pathian Thlarau Thianghlim, Pathian hian thahnem min ngaihpui em em. Chuvangin vawinia min koh chhuah chhan, Heti laia bel kan bel chhan, Pathianin a min ruat chhan, mi dangte laka danglam tura min rawn siam chhan dik tak, Thlarau Thianghlim baptisma channa i let nawn leh ang u. Chu baptisma changa rawng kan bawl a nih chuan Pathianin hna min thawksak dawn. Hei, mahnia TM retreat-ah Pathianin sawi tur min pe ve tlat a. Kawr thum ah kawr hniah ka lut hman a, ka la khek char char kan bial ah lo chuan ka sawi dawn lo midangin an lo hlawk pui ang tih ka hlo vang ka rawn la zep char char ka sawi dawn ben te hi kan lo dawng sawng thiam a nih chuan a lawm ngawt ang ben hnena thusawi tur hi min pe ve tlat mai. Kan tangkaipui em em a chhandamna sipai pawlin kan chhiatni bikah te hian min van thuam mawi tak a bawr a bawrin a lian chungin a hnawk a hnawkin an rawn kal kual a, an rawn ha mai thlahrung takin mipui tam tak karah chep karah an rawn tia theihpa tawpin tan an rawn la a, an rawn bei thin a ni, a lawmawm lutuk an inpekna ruah sur pawn sawi sawi thei lo. Nisa pawn sawi thei lo chu tiang khawp chuan an inpe ropui lutuk a ni. Mahse chung bulah chuan hian Pathianin sawi turin min ti tlat. Kan bial ben nei te ni hlawk thiam. Hei, Zaipawl chuan a thu an lang chhuak a. Fiah tak maiin solfa hmangin an rawn sa chhuak a, lo hallelui pekna tur ropui tak tak, thu tha tak tak te an rawn chham chhuak thin a ni. Keini beng lampang chuan pet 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 tih kha a ni mai a, a bak Rawn inpuanna tur an ri ring mai kha ni tawh mai a, chuvang tak chuan Ben bik te Vailian thahnem ngai taka Pathian Thlarau Thianghlimin a min hrilh duh chu Mizoram pum huap pawha khawvel pum huap pawha kan hmel lanna in ni tlat avangin he Thlarau Thianghlim baptisma chang chung hian ham nawn leh lo. Chumi ah chuan ram min la dawn, chak takin ram in la dawn a ni tih ka sawi nawn deuh a ni, huai deuhin ka sawi ve duh tlat. Hei ka kal kual a min chip tir ve nasa ania Pathian hian kan banksman te hi maw ka rin aiin kan ro tlat kut ben nachang hria pawn awm lo tension in an ding a an inhmuam up em em ringawt tiang hi kan ni duh tlat tlangpui. Tawtawrawt i ham piah lamah khan i taksa hmang pawh khan Pathianin fak turin a beisei ve tho che a nia. Vawiin kan hmel lanna, chhandamna sipai pawl hmel lanna i nih tlat avangin chu chu Pathianin sawi turin min ti ve tlat. Vawiin ah hian i ham chhuah ruala a thu pawh hre miah lovin a chhandamna a lo chan theihna tur khawpa thil ti thei hmanrua keng i ni tih inhre thar ang che. Chumi atang chuan rawn bawl turin Pathianin koh nawn leh che duh. Chu chu lo hre nawn leh che tih kan sawi nawn mawlh mawlh duh a ni. Hei kei pawhin min thlak danglam nasa lutuk. Thlarau Thianghlim hnathawh chu maw ropui tak a ni. Kum Sanghnih 15 ka rawn harh chhuak chauh a, khawih nawn lehna ka chang chauh a. Sanghnih 16 ah Major Dini hoin Phunchawngah Bible Society campaign kan zuk nei. Phunchawng chu kan hre vekin ka ring. Engkim awmna, ruih chi zawng zawng awmna vek. Nilengin hun kan zuk hmang a chu hmunah chuan tlai dar thum dar li chho velah kan haw a. Rangva mual lei peihna zawnah khuan motor a lo chhia, kan motor kha ding zawk a ni. Tah chuan a hnung ber kilah hian ka thu a, bawlhhlawh peihna zawn atang khan thli hi rawn thleng a rawn thaw chho a, tah chuan chu thliin a rawn ken tel chu zurim a ni. Zurim hi rawn nam hak mai. Ka inngaihtuah har zawk e he! Heti lai hian tun hma lawk khan nikum lamah te mahni veng ang maiin ka zuk khawsa thin tak e. A kar a kar te ka zuk awm thin a, ruihhlo tlanin ka zuk awm thin tih ka hre chhuak chiah nih chu. Hallelujah! Khang ka awm chhung, nileng a ka awm chhung zawng zawng khan ngei chang chang, zu zuar in melh lo chang chang lampangah min lo huai miah lo. He Thlarau Thianghlim hian ka ngaihtuahna chu min lo ven sak a. Ka ti, ka ti thin tih pawhin hre chhuak lek lovin kha hmun kha ruihhlo awmna a ni tih pawh hre chhuak lo khawpin Thlarau Thianghlim chuan min lo veng a nih chu. Chu zawk chu rawn thleng turin Thlarau Thianghlim hian min lo sawm, min lo, min lo nei tu. Min ti danglam hawp hawp a, chak thlarau a ni tih vawi nen hian ka sawi nawn mawlh mawlh duh. A tawp nan Tuikual South ah khuan ka leng ngai lo a, an veng a mawng avang khuan lo khaw lo se. A zuk pen hle deuh avang hian ka len hmasak ber zan chuan kum hlui thlah zan a nia. Bag ah zu kan keng lut a, khawtlang duty min man a ni. Kan chung thun rel a min ngaihtuah a. Rilru hah khawp mai a, mahse kan lenna te kha YMA hmang an lo nih hlauh avangin min ngaidam a ni. Amaherawh chu Pathian hian tum lian tak mai lo nei a, keimah koh chhuahna kan chan leh hnuah hian khang ka lo ropui tawh lohna zawng zawngah pawh khan phuba la leh vek turin Pathian hian min lo duh ni tih ka hre thar a ni chu. A kum leh lawk thlah Tuikual South Kawrah kan lut a, chu thil hmang chuan Pathian thu ka sawi leh. A hma an man rui lo vanga an man kha a ni tawh lo va, Thlarau Thianghlim baptisma changin mi dang lamah a chhuak tih hi ka lantir ve leh ngat. Chu chu Pathian tum chu a ni. I lo ropui tawh lohna a awm ve ngei ang ka ring. Chung zawng zawngah pawh chuan Thlarau Thianghlim.